Tun tuma kan en ho leh tur chu Zion Street footpath lamah hi in vit an lo awm a, a buaithlak thin khawp mai. Tunlai kan Zoram khawvel boruak hi thil mak tak tak danglam tak tak a tha lo lampang thil thleng a tam riau mai a, a buaithlak thin khawp mai a. Tin, Burma raltlan lah hi an buaithlak em em mai bawk a, nizan lawkah khanin Champhai lamah kum tling lo a pu rual ang vel kha kut an thlak ngawt pek a, khatiang khanin kan Zoram khawvel hi buaina hrang hrang a awm a ni. Tichuanin kha te kha Police ah te pawh an hlan tawh a, kan tunlai boruak hrim hrimah hianin raltlan kan sawi a, tin hawng lampang hawng zali sawmli kan sawi bawk a, kan sawi cham chi a, thil tha lo hi a van tam em? Kan tunlai boruak hi thil tha lo hian min van chiah pi em tih kha kan rawn sawi hmasa lawk a, tichuan video hi kan en chho ang a, hemi zawh hianin Lawngtlai lampang video tawi thlirna kan nei leh lawk ang a, engpawh ni se hemi video hi kan en phawt ang a, sawi zau ngai lai awm a nih chuanin kan sawi zau leh tur a ngai ang aw. He pa zawk hian a kawi her anga a bit zeuh dawn nih chu. A kal tur kha a kawi a kawi her leh maw kal kha a kawi nen leh khi khi chiah khi. Aw umm hu nge anga kua na chan ve mai lo deuh hu. A sual hle nghal a. Ka ti tha leh lawk dawn ni aw, bul tain aw, phawt a. He pa zawk hian a kawi her anga a bit zeuh dawn nih chu. A kal tur kha a kawi a kawi her leh maw kal kha a kawi nen leh khi khi chiah khi. Aw umm hu nge anga kua na chan mak ve mai thin lo deuh hu. ve le aw. A sual hle nghal a. Tuna chemtea vih hma khanin inhnial thinrimna nei nge a hmain an lo in ti thiam tawh lo nge khami kha a hriat tawh si lo va. Tin, mi nawlpui leh social media te pawh khimi a vittu khi Burma raltlan a ni awm e tih te kha thu thang a awm a. Amaherawhchu Burma raltlan a nih leh nih loh hriat a la ni lem lo a, tunah hian thu chiang zawk ngaihchan mek a ni a. Tichuan khing a bul awm ho te pawh khianin an hlau dawn a rapthlak khawp mai. Han invih tawp mai chu maw? Tin, tuna a vih pak hi kawnghran zuar an ti leh nghal a, kawnghran zuar an ti a tikhanin an indin chilh a, eng nge an insawi, eng nge an inhnial thinrimna, tumah khian an hre bik lo a ni, a bul hnai mite pawh khian an hre lem chuang lo a ni. Tikhan a hnung lam atangin a darah nge kuai her a, an vit ringawt mai a ni. A mak khawp mai, kan tunlai khawvel hi maw? Khatianga pawi khawi a nih vang khanin social media atang chuanin Burma raltlan tin tam khawp mai a, Tunah hian thu chiang zawk hi hriat a la ni lem lo va, social media te pawh an demawm lem lo. Tunlai hian Burma raltlan hi an huang tau a, tin mahni mihring pui hrim hrim te chu sawi loh, mahni rual u zawk, pa te, pu te rual tak ngial pawh kum tling loin an khawih duh a, kut an thlak duh a nih kha. Khatiang ang boruak kal chho kha a ni a, kan tunlai khawvel hi kan tih rual hianin Burma raltlan hi an huang tauin an zak thei lo em em mai a. Tunah te phei chuan social media Mipui thenkhat te phei chuanin kan Mizoram sorkar te leh ngo te, yma khatiang khan pawl hrang hrang an dem ru hial tawh a ni. Hetianga mahni ram ni miah loa an duh dan dan an han che a, an chet mai piah lamah eng nge thil tha lo inrikrapna ih han inkhawih mai khatiang kha an chin avang khanin Mizo mipuite hian kan duh tawh lo va. Chuvang chuan mipui thenkhat te leh social media ngah te pawh kan Mizoram sorkar te leh ngo, yma pawl hrang hrang te kha an dem tawp mai ni, an thiamawm khawp mai. Chumi piah lamah chuan Burma raltlan hrim hrim hianin pawi an khawih nasat tawh lutuk avangin Mizoramah hianin haw tir vek turin an duh a. Tunah te phei chuan kan ram mipui thenkhat te phei chuanin kan ram hi min chhuhsak mai dawn tiin an sawi sep sep a, chuvang chuan kan Mizoram sorkar te leh ngo, yma te hial te pawh an rawn sawi lang hial tawh a ni. Umm engpawh ni sela tikhan khami video bik kha chu kan duh tawk ang a, comment hi chhiar ve leh zuai ang aw. Raltlan a ni lo, thil hi hre chiang hmasa phawt ila a rawn ti a. Hetianga pawi an khawih lai hian ka hnaihah hian awm ve se ka va ti thin em, tan huamin ka kap let ve tawp nghal ang mawle. Khitiang pawikhawih ching khi thenfai hun ta, kan ram hi a ralmuang tawh lo a ni e. 911 Police call a rang taka rawn thleng thei ang chi kan mamawh ta hle mai, a rawn ti bawk a. Umm. Raltlan an nih leh nih loh han chian han chian teh u. A nih chuan tuna awm hu hi engtin zel nge kan ti ang? An va huang tau ta mah mah awm ve. Burma sumdawng ho lah an kal hul hul reng mai bawk si, kan zaidam mah mah a ni lo maw? Raltlan ho hi maw vai ho ai pawn ka haw em em, ka phing darh vek chak a nia, hnawksak lutuk mai, fel chu awm mah se, ramsa leh mihring kan tual chai ho thei lo ang bawk hian a thei lo a ni tawp. Vai ho te chu an awmna rei tawh tianga sawi tur vak an awm ve lo. Mizoramah an rawn awm dek dek a, hrikpuiah mei deh chhuah vek mai ni ka duh. Burma raltlan ho hi an ramah thawn haw vek rawh se, an zak thei lo em mai, tiang em em hian Mizoram hi an ti buai ang tih kan ring pha lo, kan ring ngai lo, mahse a tawk thawkhat viau tawh e. Raltlan hnawt haw ngam sorkar leh Central yma hruaitu kan mamawh ta a ni zo zai ta lo e. Hnawhchhuah vek hi a hun tawhin ka hria. A van mak mawlh mawlh ta em? Hetiang a nih chuan raltlan kan unaute tia kan lo kuangkuah ve hi loh theih loha kan mang tha ngai dawn ta niin a lang ta. Zoram an ti ral muang lo hle ta mai. An bula mipate khi an van nep ka ti dawn nge? Han buaipui emaw han um zui an tum lo reng reng, a hnunga mipa kawr dum ha lah khi a en tawp. Raltlan ho hi an ramah hian hawng vek teh se pawi an khawih nasa tawh em mai. Umm khami kha comment kan chhiar theih ni ta se la tikhan video pakhat tawi kan thlir leh ang a, hemi hi Lawngtlai lampang niin ka hria a, a chunga inziak hi kan chhiar phawt ang a, Aizawl leh District Capital dangah pawh tih ve ngei ngei a ngai anih hi a ngai anih hi a, raltlan te kan khuahkhirh loh man kan tel zel mai si a, kan tlai chhiat hma hian hmalak a ngai a ni, a rawn ti a. Tichuan, video hi kan en leh phawt ang a, a tul dan a zirin sawi chho leh kan tum dawn i aw. Nalh zawka kal theih nan inkaihhruaina Branch Wele chuan siam tha a ti a, he thuchhuah hi min zawmsak turin kan inhriattir nghal a ni. Raltlante chungchangah Bazar veng chhungah Myanmar atanga raltlan engemaw zat in luah an awm a, hemi piah lamah Lawngtlai leh Chhevela raltlan ten zan dar kua thleng chiah chhuah phal a ni. Hei hian Kohhran damlo thil leh chhiat that a huam lovang. Bazar veng chhungah dawr luah siam a rem lova. Hming hoa license siam rem tih a ni lo bawk. An tih dan chu tha hle mai tirah u, khatianga zanah darkua, darkaw pelh kha a theih dawn loh. An leng chhuak anih pawn darkua ah chuan haw ngei ngei tawh tur a ni a, amaherawhchu misual deuh deuh hian la awm anih chuanin ih kha kha chu kan sawi thei awm lo a, a chhan chu Burma raltlan misual leh mitha rilru tha hi an awm ve a, chutih rual chuanin An rilru that dan leh rilru sual leh rilru tha an inthlau leh lutuk a, thenkhat chuanin mihring keimahni mihring puite nunna lak an hnial miah lo. Khatiang kha a ni leh lawi si a, a fela te erawh chu fel leh viau mai, zaidam tak mai khatiang kha an ni leh lawi bawk si a, an inang lo khawp mai. Burma raltlan rauruah pawh hian tunah khanin an veng chhung lawngtlai a ni a, an veng chhungina an han au kha an ti tha ka tiin Lungleiah te, Aizawl angah te leh District hrang hrangah hianin hetiang anga Burma raltlan in luah nei te chuan hetiang hianin an lo chhuak anih pawn zan dariat emaw dar kaw thleng bak chhuah phal loh len phal loh ti ta se a that ka ring khawp mai. Ruihtheih thil avanga harsatna an lo siam anih chuan na taka hmalak tur a ni bawk ang. Rakhine-te chakhai lamin Myanmar rambuai avangin ei leh in lama lo kal hotel-ah leh thlen in leh thleng pawh mi engmaw zat an awm tih hriat a ni. Zan dar kua thleng bak khawlaiah chhuah rem tih a ni lo. Bazar hun chhung ruahman Thawhtan Nilai leh Zirtawp zan dar bithliah hman mek. Dar sarih leh a chanve atanga dar 11 leh a chanve erawh chu hei hian a huam lo vang. Rul An rul siamsak chu a va han tha teh reng em? An bazar hun rei vak lo hun ka tiang khan an bazar hun tur ni kha a rawn sawi lang bawk a ni. A van tha em? Thil avanga harsatna lo siam a nih chuan na taka hma lak a ni ang. Hotel emaw in lama lo thlengtu ten. Hming, address leh ID xerox copy register-ah chiang taka chhinchhiah zel tur a ni. Motor neitu, khalhtute tana hriat tur, bungraw load leh unload hun atana hun bithliah, thawhtan, nilai leh zirtawp zan, dar sarih leh a chanve atanga dar 11 leh a chanve bak bungraw phur motor park rem tih a ni lo va. Hun bithliah hmaa dawr kawta motor lo park lawk rem tih a ni lo bawk a, road side parking a bungrua load leh unload phal a ni lo. Bungraw la bungraw load leh unload a nih laiin ruihtheih thil avanga buaina leh bengchheng siam kan lo awm a nih chuan dawr neitu leh motor neitu khalhtuten mawh an phur ang. Bazar veng chhunga chhungkaw tinte dawrkai ten tlai lam dawr kan khar hmain veranda light on vek turin kan inhriattir a, hei hi misual leh rulru laka kan lo hum zawk nan a min zawmsak hram hram turin kan inngen a ni. An dan siam chu a va tha ngai em? Burma raltlan te an chhuah hun tur timing an siam sak a, tin tin an bazar hun tur an siam sak bawk a, anmahni awmna hmun hrim hrimah khianin motor parking dan tur te an rawn sawi bawk a, Burma raltlan te ho ruia buaina an siam chuanin na thei ang bera action lak an tum thu an rawn sawi bawk a ni. Tichuan misual te laka an inven theihna turin zanah current pawn lampang light chhit en theuh tur tih khanin a rawn puang bawk a. Tichuan comment hi chhiar lawk ang aw. An rawn ral tlan a, tha taka awm ve mai awm tak hi an rawn ral tlan chhan, an buaina ah pawh engmah ti ngam loin in rawn ral tlan a, Mizoram in rawn thleng a, in harsatna ah pawh buaina pakhat pawh siam ngam si lo, enge Mizoram a nih vanga buaina rawn siam fo mai, a tam zawk hi in rawn ral tlanna Mizo te kan la ni tho a nia, inchep tak tak hma hian awm tha rawh u ngapih ho a rawn ti a. Tikhan khami kha comment kan chhiar theih ni ta sela, nichina video kan en hmasak kha mi thenkhat chuanin Burma raltlan ho hi tiin an sawi a, thenkhat chuanin engmah a hriat loh tiin an sawi bawk a, amaherawhchu a vitu kha Burma raltlan a ni nge ni lo tih kha tunah hian hrefiah turin hma an la mek a, Burma raltlan te lo nih phei chuanin a zia lo khawp ang tih kha ka rawn sawi leh ni ta sela, mipui thenkhatina kan tawngkamah chuanin Mizoram sorkar te leh ngo, yma te pawh an dem rum rum tawh a ni. Chuvang chuan Burma raltlan hi an buaithlak em a, mipui thenkhat te phei chuanin Mizoram sorkar hi an va nep ve tih te, ngo te leh yma te pawh tikhanin an nep hle mai tih ang zawng khanin rawn sawi te pawn awm nawk tawh a ni. Chuvang chuan kan Mizoram sorkar te, ngo te leh kan Central yma atang te pawnin theihtawp chhuah a he raltlan, Burma raltlan lampang hi an ngaihtuah that te pawh a ngai dawn a ni. Tikhan video kan en atangin leh kan sawi atang khanin kan sawi duh zawng te comment na lamah khan kan lo sawi leh theuh dawn nia. Ka tih zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh phawt rawh se.